Hei hi Patrick Lalrinawma a ni a, vawiinah hian hetah Lalsavunga park ah Hlimen park ah a kal ve a, tlang sang deuh kha a lawn ve a, saw lai saw a rawn kalna a ni a, helaiah hian a u te an la awm a, chuan lawn sang ve khawp mai a kum angah chuan lawn sang pawl tak a ni. Amah hi mi thu tak deuh mai hi nia amah hi a nickname chu ih T_N_T thu tak nunpui tu team ah khan a thu taka kha amah hi ania chuvang chuanin ho te te ah chuan a nui ve vak vak ngai lo amah chu serious deuh hlek a nih loh chuan ama nuihna chin hi chu patling pawh an nuih zel na ang kha ania chuvang chuanin Ni hi chu mi thu tak deuh mai a nia. Chuan hetah hian kan kal a nuam a ti khawp mai a mah pawh hi a sa te hi tha a a rawn nui ve ta a ni tunah chuan chuan kan kalna lai vel chu heng te hi a ni a. Sawtah te pawh sawn kal theihna tur a awm nual a.